Thurual pui lo mai tur ziak tu sangte Ronald Jacoba bung khat chang song pali le som panga mitin hi ma ni chak na suala thlem an ni theu zoka chu chuan a hi pin a hruai bo thin ani chu chak na chuan no apaya sual a ringa a lo puitlin chuan thina a ring thin kan chak zong lo hian thlem na kan tok ngai lo setane hi chu tiang tur chuan a bik mi lo kan chak zong tak manga suala min tluk tira thina a min hruai hi atum ber ani ti chin chak na alo om ani po in Krista a pathianin nun thar min pek to sual thi san to nun kan nei to na awang hian thil thi to nen in zom na in siam lo hi a thaberin chu kan om na tur po ani ti sadana in om chuan in thingeyang amai ro chu in taksa chak zong thil sual ti te tharawa in ti hlum chuan in nungang ti a rom bung riat chang som pathuma min hril ang hian kan ngai tu na thalo le fel lo hi chu Krista Isua a sual thi san to tu le thil siam thar kan lo ni to na rin na atang hian kan ti tur le ni na ani to lo ti rechunga kalsan le ti lo zel chu kan nun na chandam mek te khosak dan tur ani thurwal pui tu chu suala om thiam lo chang ani sual na hian kan chunga thu anei to lo ti hi riang u lal isua thi sena lei to kan ni in ma ni ta po ni to lovin pathian ta afate kan lo ni to zok ani hi hetiang kan ni to awang hian sual hian kan chunga thu anei to mia lo kan ngai tu na manga min ron thlem zong hi ati thei ani chuta chuan pathian fa kan ni to na rin na manga lo thurwal pui lo top mai tur ani kan chak zong tak po ni se lalpa minga kan lo nola ne na kan lo chan hian tharaw lama mal som na po kan dong na sa in pathian lama po kan lo huai thei to thin ani hi mi ten min mu lo le riat lo lam ngai tu lova kan thin lung ngai tu na thleng po a refai veka mu vek tu kan pathian nakina kan thil ti ang zela romin la rel sak tu tur hi ilau berzo kang u kan chak zong kan ngai tu azuya kong kanin siam chop tlat thin ani chuan keima nia no alo paya sual a ring to mai thin chu sual chuan chatuan thi na a min la hruayang sual ti thin kha Krista a ti hlum ani to le thole nun thiang hlim chu Krista a pek kan ni to kan riat rin lo na ani don rei lo tenom na mai hian chatuan thi na min thlen thei ani si chuan lalpa mingin lo thurwal pui to lo mayang u kan ngai tu na sual kan lo pui tlin thurwal pui che hian suala kan lo tu thin kan ril ru a sual ti du na lo om thin hi lalpa mingin lo do let ila ne nanun Krista a kan nei to na hi thei ngil ngai lowang u ne tunun kan nei to aya kan mi hring hlui mi chak lo le tuar zuaw thlem sam ni thin cross a thi to kha kanin mu dan alani chung chuan Krista rin na a om lo ring lo mi chau kan lo ni ang kan chak na Krista Isua hian om tlatang u ama rin na a kan om tlat chuan eng ma hi min then rang thei eng thil ti the na ma om lo ni na thar Krista a pathianin min pek to hi a lu in aro puizia rezel turin chel na chuan kan nuna thokro se FSC bunga chang som panga tanga som pasari chuti chuan in khosak dana fim khur hler u mi ate anga om lovin mi fingte angin om zok ro u
hun thalo taka om kan ni awangin in hun chu mang tharo u chu wangin a takin om suula lalpa du zong enge ni ti riat thiam tum zok ro lalpan malsom chewro se